Aw hello. Eh, Marshal a ni em aw? Aw ni e. Aw. Tunge aw? Hei, Jesse a, Friday show lam atang. Eh, aw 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 Jesse maw? Aw aw. I buai em? Buai ve deuh tho a eng e eng ta. Eng lampang nge? Ah, mahni status vel kha rawn zawh chian che ka duh riau a. Eh, khai aw aw aw. Teh daih Hello nia, rap chungchang tunlai vel chu hei rap hi lar ve ang reng sia i reh ta vang vang che mahse mahni vel khanin ah i status velah khanin thil thar deuh hlek kha te kha kan lo hmu si hei beef hi beef vel kha a tawp tawh emaw tih laiin eng nge i rawn thar thawh chho leh nge tih vel hi hriat a chak awm riau a. Eh, khami kha maw? Aw, ni e, ano, Genie, Genie leh Murphy bik ah kha chuanin enge an tawp tawh a ni maithei a. Mahse, ti maithei hei a nau an la tawp lo a ni, chu naute ho in distract an la drop reng sia maw? Nizan thleng pawn distract thar an la rawn drop reng a, ti kha chuanin enge beef kha chu a la over lo a ang ka ti a keimah ah chuanin. Tah chuanin an la drop reng i tih ah chuanin enge i ngaithei vak lo tihna mi? I status vel atang khan i rawn i ngaihdan nih lo hmel riau in ka hria a, chu chuan i ka rawn hriat chian cha. Nia, lehlamah chuanin thil pakhat chu a hma atangin engtin nge a rawn chhir chhoh dan hi ka hre thiam lo a, heta tangin a tuk deuh a nih ka ring a, amah chu Kha ka chu public lamah engmah release a awm ngai lo vang khanin pawi lo turah a ngai ta ila. Maw chu public lamah khan an rawn release ta si a mipui hmuh theih tur khan awmzia zawkah chuan a hmasa berah chuanin rap tih tiin rawn dah chhoh ah khan Genie tho khan maw khatah khanin i a pawi ka ti an sawi dan ki ka tlemin thlak thei se chuan entir nanin i battle rapper ho an that zia kha chu nge Ka lawmpui lutuk tho ta ni keimah pawn beef kan nei ang tih pawh ka ring ngai lo a, amaherawh chu i thil pakhat chu anmah khatan rap tih tih ah khan engtin a mainstream rapper ho hi mainstream rapper ho hi enge rawn rawn bat ve thin se tih enge anmahni tan pawn anmahni improve na tur zel a ni a i a that dawn teh reng nen te han ti se chuti lam ni loin enge an an ngam ve lo ang an ngam ve lo ang an han ti nghal ringawt kha chu i an ngam chiang sa la sawh beh ting deuh khan kan ngam kan ngam lutuk hi i enge an hre lo mi aw tih zawk a nia i khalai kha chuanin i Nia, hetiang vel atang khanin han ti chho ta, public an rawn ti chho a, chuanin kan sawi zau leh deuh lawk ang a, tih mi rawn zawt ta sa sa a. Eh, i record a mi? Record e. A pawi lo turah ka ngai a. Aw, pawi lo, pawi lo aw. Ni le, thil pakhat chu ni e, hetah khanin text battle tang ten a rawn tan ta. Chu keini ang, keini mainstream tan kha chuanin text battle a zuk eng nge, zuk battle vak vak kha Awmzia awm enge i a chi loh ta, chi lohna chen te pawh awm ve a, keimahni ah kal chho zel kan duhna khanin kan carrier kha va chhe ve thei a ni. Chung ka kan chak ve lutuk thin tho a chhan chu hei kan tleirawl lai te pawn sawi zau ta ila i 2008 khan a ni OPTR nen khanin Chaltlang ah khanin battle rap kan nei tawn i live ngatin i inpuah inpuah chah lawk awm ni lo khan ani kha rawn hei PTR hi i Doctor U Bena U hi nia a ti thei khawp mai a, tah chuanin minute Minute li vel lai rawn rep a, chuan kei khanin minute hnih leh second 45 bawr vel a ni tah chuanin ih rhyme eng nge rhyme te pawh awm lo deuh nui a chang leh mahse a chang leh kan han dah tha a khatiang deuh khan ta chuan eng nge an mahni ah tikhanin a rawn ti chho zel ta tha ka ti lutuk a chuan marawh chu khatiang a chuan an la tel thei lo a tah pawh chuan Chuta tang chu hmusitna ang chi kha ti mai ten hei criteria an rawn hre thar a, a lawm kan lawmpui teh reng nen khanin kha kha keimahni kan lo hman lo vang khan mi rawn hmusit leh na khan a rawn hmang ta thin ta a ni. Chu chu thil chiang lutuk a ni ta. Chuanin The Pit an rawn ti chho leh ta, Live Battle an rawn ti chho ta, an rawn an rawn battle zel ta, a tha ka ti lutuk ta tah pawh chuanin anni enge The Pit ho huang chhunga va zuan lu va tih ve thuk thuk kha keini tang khan a rem chhung lo a, a tha ka ti lutuk ta a ni. Maw chu tunah diss track ang chiin a rawn ti chho ta Barfest ah hianin keimahni lampang hawi zawng hei hla pakhat, hla pahnih, hla pathum, hla pali vel an rawn drop tawh ta tah chuanin ih enge pakhat phei chuanin battler rapper ho kha lo lo kiam hlek chu. Kan hnungah an kal tih hre ru a rawn ti chho tan ta mai si a, enge kan hnungah an rawn kal zawk emaw tih lai khanin khalai khanin enge i mai teng a rawn ti chho a kha tih kha an hla rawn sak duh dan a rawn ni ta sia. Chu chu Barfest ah tihna a mi? Aw Barfest ah khan a rawn ti ta tah chuanin i Battle rapper ho khan lo kawng lo kian hlek chu kan hnungah an kal an ti ta. Khata Battle rapper Ni lo ho tan kha chuan a na ve deuh hlek ta a ni, ka tin a rawn tih ta na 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 kha chu. Chu lai chu eng nge Battle rapper ni lo ho keini mainstream tan kha chuan a ni ta. An duh leh Battle Battler leh Battler ho kha in bet mai mai se, tha deuh khan ti mai mai se a tha ka ti. Amaherawhchu an Battler pui ber eng Surap nena unite tawh avang khan a tha ka ti. Keipawn ka lawmpui teh reng reng khanin eng nge khata an Awm dan pawh khan thiam lo deuh em aw ka ti a, tikhan an hlim lutuk kha kah tur an nei chung si lo kha mainstream rapper ho khan rawn kap chho tan ta mawlh hmiah hmiah mai sia. Tunah khanin nge i keini ang tanga chuanin a than a thlak ve deuh ka ti keimah chuanin a nihna pawh a ni reng a. Chu chu chumi vang chumi Facebook velah khanin i rawn ziak ve Kha i post vel kha ka lo hmu a. Ani le Murphy khan a post a delete hma chiah khanin mahni deuh khan a rawn mention che a. Khata enge kan nghak che rawn tih tawp na chhan kha enge awmzia nei em tih kha kan nghak che tih kha chu nula rih in in nghak vel bawr chu a nih ka ring chiah lo deuh a enge i sawi zau thei em? Awmzia chuan in muang ni e, ka lo hmu lo a, tih pawn chuan ka hmuh hma khan lo delete kha ania chuanin i pakhatin a rawn drop Barfest a rawn drop eng eng mainstream rapper lampang ho rawn kahna a rawn drop chiah khan kei pawn status kha ka drop ve a chhin ta, tah chuanin Khami comment na khanin a rawn mention che rawn ti tah pawh chuan ka lo la hre lo heh heh khawp mai a, ka hre leh reh hlei nem ka ti. Mahse a rawn dah thla ta a nih chu tah chuanin nia ka hming khan lo an lo an lo screenshot leh hman hmawh tawh a. Nia an an enge an lo tluan hi lo tha thei khawp mai heng ho lah hi a bawr vel a lo buai ho hi maw. Nia tah khan i Murphy khan ka ding a rawn tih tak si ah chuanin a meichher a ken khan a thil tum tak a hal a hal hma khan a paih tih kha chiang ta. Khami a hmawlh a hmawlh paih hnu kha ka rawn chhar ve le kein a la thi lo ta mai chher kha. Chu chu i a tawp a a tawp thlen pui ka chak ka ti keimah chuanin i a hal tum kha hal ila a kang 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 anga nge a ka a kan zawh hma hi chu i a huang pawn a mite ho hi chuan intui a lo thelh chu ti lo hram ila a tawp thleng rakin han in en ila tih kha keimah chuan ka duh dan a ni ta. Engtinanin a bitum a bitum ti mai teng ber hi chu Genie te pawh lo ni ta se nia keini tan pawn i Amana a bitum vang pawh ni kher loin hetianga mi rawn tih maw rawn tih chuanin Genie bak hi chu keini tan chuanin kah tur a awm chuang lo ta. Chuan chu naute ho hi chu mawi lo ni lo se. An ni tan hi chuan ka hun Ngaipawimawh vak lo tihna mi? Ka hun khawr alh ka ui an ni tan hi chuan. Chuvang chuanin enge hruaitu ah chuanin anmahni hruaitu hi han kap deuh pawp mai la tah chuanin awmzia awm deuh a chhan chu tikhanin test battle kan ti thei lo a keini tana rem lohna a awm a chuanin i pit life in the pit ho ina live battle an rawn ti keini tan va va zuan luhna chi awm a ni lo ta mahse tunah distract ang chi an rawn drop ta barface ah hi chuan musical musical talent nei te lo ngai ve tan tawh a. Heti keimahni huang chhung a ni ve tawh a ni. Keimahni huang chhungah tak kha chuanin ih kan huan thlaiin rawn pet a rawn pet tan tawh a khatiang a, an rawn huang tau a nih kha chuanin ih a rawn huang tau zel tiang a rawn huang tau zel a nih kha chuanin sel a kherh ken lai hian perh pawp mai tur. Khapa kha chu tih theih kan nei lo a. A nih leh ta khanin ka pawt chat lawk duh che. E seiru kherh ken laiin perh pawp mai turin ti khan perh bik turin nei nge engtin nge tah khan an vai ni hma i vai hma hmiah dawn nge engtin nge. Nge tunah hi chuanin i enge anmahni ho hi vuak hlum sen pawh ni chuang lo a. Vuak hlum sen an ti lem a hla thu ah hei enge hla thu a indona a nih chu sawi a. Aw ka hrethiam. Kha chu kan tawngkam kha chuan hrethiam ang a. I Awmzia chuanin ni e, ka pawi an sawi pha lo a dang ho hi chuan ti mai teng, tuna a fiah ka ring keimah chuanin a fiah lutuk tawh. Aw aw anih chuan e a ruh lang rawt a sawi chuan Genie chu district vel pawh han drop dawn a i tum ber tur a chu tihna a ni thei em em tah han. Umm ni e, amah bak loh hi chu eng nge ai kei chu interest ka tia Genie hi i a puitling ka ti midang entir nan puitling lo deuh lo this style a i thil thil pawi dang te pawh a thleng palh thei a chuan Genie te chu hei The Pit ah te pawh eng pawh sawi eng pawh sawi thei ti hmiah mai a khatiang ang ah te kha chuanin duh tawkin kan sawi ve hmiah hmiah anga amah hi kah dawl ber tur a nia a midang ho hi chu eng nge i ka peih lo sa. Aw aw aw. Aw. A tunlai tawngkam takin a chiang khawp in ka hria. Ka chu aw. A chiang thawk a te. Ani le enge rapper hrim hrim hi tawi te kan hriat leh chak chu nangmahni hi in in haw tak tak em hei tawngkam hi in tawngkam hi zep tur a awm lo na ve hlawm ta a ni. Eng velah hian enge in dinhmun in family ah hianin i sawi zau thei deuh em? In huatna tak tak hi in nei ve lo maw? Entiranin game a nia hei chu maw? I entiranin tunah boxer lo ni ta ila chu chu mi rawn cho ta a ni tikhan kan in cho ta. I boxing ringah chuanin kan in boxing a ni ta mahse khawlaia va insual zui hi boxer hi an awm lo an awm an awm ka hre lo a. Chutiang chiah khanin keini pawh kan huang chhung angah te kha chuanin tikhanin kan in lo battle mawlh mawlh ta. Mahse pawn lamah pawn lamah te kha chuanin enge thian thian mi rawn tuna ka battle pui ta ngei ngei pawh hianin chu chu min lo tihsak teh min lo pui teh an tih chuanin ka pui hreh chung lo chuan kan in haw lo hrim hrim hei mipui hei mipui lampang hianin kan hre lo thin a in haw ta nghal turah hian kan in ngai thin a hei pawhin ka ti etiang an agency te pawh khanin Ka hmuh hun hunah ka beng dawn a ti ta. A sawi khang te pawh kha a tak takah te chuan hmu se a beng dawn lo chiang lutuk a tih enge Jimmy pawn a hmain a lo ngaisang em em a a lo a hla album te a lo ngai a lo ngaithla thin a khatiang te pawh a nih vang khanin tha deuhin a inpe zawk ang tih kha chu thil rin theih a ni ta. Nia te rawh. Trash talk aw trash talk satliah mai mai a ni ta. Enge engtin mah a ti dawn chuang lo khatiang kha chu maw. Chu chu thil awmzia zawk a ni. Mipui lampang zawk hi kan lo buai thin e. Aw. Nangmahni ai chuanin buai lutuk lo tihna a ni maw? Aw, hemi a huang chhungah hi chuanin i entinanin nia enge i hemi keimahni musical line ah hi chuan kan lo buai ni maithei mahse keimahni personal life ah hianin engmah kan la lut lo, kan kan la lut tel lo. Kan nitin nunah hianin Aw. A khawih buai lo. Aw. A nih leh nichin ami kha tawite kan hriat chian leh chak chu district chungchang velah khanin enge nangmah demo han siam sa ni emaw eng emaw sei zu kherin ka lo per a ni mai chuti kha ti te tia hlum a te i ngah tawk tawh nge engtin nge khalai vel kha i sawi chiang thei deuh em? Nia, lehlamah chuan a kawtawp atang ang kan lo nih ve na lai awm tawh a. An nil hman rawn sawn chak em em a, i i rap an promote tha bawk a Mizoramah hianin an an ni tluk an awm lo a, tha ka ti. Amaherawhchu chu enge i keimahni huang chhungah district ah leh zel khatianga enge min rawn attack hetiang reng an kal a nih chuanin a sawihlum pawh ka ngah tawk tawh. A hei han per deuh pawp kha ni mai kan tih theih tawk chu i awmzia zawkah chuan ni e hetah hi chuanin mipui lampang pawn lo hrethiam se duh duh enge tawngkam te lo bawn deuh a nih pawnin i keimahni ah keimah ang ah phei chuanin Sodom leh Gomorrah pawh ti zak rum rum thei tur khawpa tawngkam tha lo tawngkam bawlhhlawh te pawh ka lo chak chhuak mai thei kha tah khanin mipui lam mipui lampang pawh an zawh ka ka beisei hei enge kan sawi fiah vek tawh tiin a culture maw a awm nia. Aw a lawmawm hle mai. A nih leh hei a tawp lam hnaih daih lai i buai bawk sia eng emaw tun thil pakhat leh chiah tun hnai deuh ah music video ang chi te hmachhawp te i nei dawn em engtin nge eng sawisak leh lawk teh. Umm helai chu ni e, ka chawl rei ve tawh ang reng a maw? Ka chawl rei ve tawh tin keimah hi ka tluang lo lutuk a, ka taksa te fit lo a chuan enge i keimah harsatna ka lo neih ve thin avang khanin i tih tur ang chi hmachhawp tam si khanin tih theih loh ka ngah lutuk a, chuan ka ti ang chu ka ti ngam lo nain tunah in ka thianpa nen duet tur ang a ni ta pakhat. I tih chhuah erawh kan tum hei Christmas hma bawr vel hi chuan tih ve kan tum a. A smash hit ang pawh ka ti kher chuang lo a, risk vek a nia thil chu. Kan han drop ve chhin hrim hrim ang e kan ti e. Chu pawh chu Pathian in rem a tih chuan i tih ngei ngei kan tum. Engtik thla vel pawh December ah nge tun thla vel nge engtin nge chu chu a nghah vel awm viau in ka hria. Chuanin. Um hman hun hun a ni tawh mai vawiin ni tanga chhiarin a hman hun hun a ni tawh mai a. Um a nalh leh viau tur ang ngai la tawh. Nia lehlamah chuan thil pakhat chu sawi hmaih ka neih tep a. I hemi district chungchang ai chuanin Engineer pawh vawikhat chu phone call in ka call tawh hrim hrim a. I tah pawh chuan nia lo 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 drop la chu ti ve tho a mah pawh khanin i a ri nge call te kha record nge ka hre lo a record lo pawh ni se ka buai chung lo kha tah chuan inhrilh hriat kha chu thil tih ve duh a ni chuan chu a nge a naute ho hetiang a rawn kal chhoh zel avang khanin i Engtin an vawikhat te chu a tawk tawh hetiang lampang ringawt hlai eng nge mahni insawi thiam lutuk na ang chi te emaw midang va hnuai chhiah lutuk ang chi te emaw hetiang lampang hi chu duh tawk tawh ngu hla tha siam tawh ngu te han tih se chuanin an awi leh dual dawn a a thu thu a ni mai a mahse khatiang anga an tih leh bawk si lo hetiang a rawn kal chhoh reng kha chuanin drop tur chu pakhat ka nei sa chu chu amah pawh ka hrilh lawk tawh hrim hrim a amah chu Hemi ni vang hian kan va inhaw ta hluai a, emaw khawlaiah inhmuhna apiangah arsul hawi ang mai a, arsul hawi an theh an theh dun ang mai a, inhma tawna inhnek nghal mi mi tur kan ni lo a. A takah te chuan inhmuh ilang chuan e i va chutiang khatiang chuan i va i va rawn bei tha ve heng tih leh tur zawk khan i nupui lampang kha lo chi ai lo se tah chuanin aw. A lawmawm a chiang e. Tunlai tawngkam ka hmuh leh dawn aw a chiang in ka hria. Keimah pawh chiang khawp mai. Ni an rawn be teh thut aw rin loh deuhin. A khai inbiak te pawh a khat hrim hrim a a nei lo tur ah ngai ang. A lawmawm lutuk aw Marcel aw. I buai hi aw ka lawm lutuk e. Awle awle keipawh ka lawm e. A ni phawt le.